Ole room lian YouTube channel clear tu te voin hi March ni som le pani tumsang ni le som ni pathum Sunday ani tuna hian luangmol branch waime secretary puzoma kan de me kani o puzoma hei in chanchin lungche thak tak mai kan lo shi a ni zan lama in khuwa in veng mi le sakha kutuarin a boral ti te kan lo shi dana ni a ka khanin kuthak tu hi atan bo zui ti te po social media chong kan mugdanan ni ta a honga in van duaina chiat na khotlangina in to dang kha chiang deuh hlekin min han sil them le nya kini ina kan chiat kha dar ko nu lampang kha ni melamo chuan akha thil thleng tak kha chu dar sari le darit in karver hi ani theimenga ti te kha a hriatena an sei dan kha nia kini chuan a thu chiang tak kha kan thret thei to lo helama tang chuan puta a hmuna khan kan thlen nuwa an lo sei dan kha kan hriat kha chu ani to maya chuan kan chin kan hriat ve khan kan zuk chuk thla chuan a hmun kha kan zuk thleng ta an sei dan chuan an ni hi nupa an ni a ma se heke in nei na mumal tak chu an nei lo he chun timo ma se nupa ang chuan an khosa thawa an ni la po hian zu te ran lo in de thin ni mai thei te chuan hadin hau te hadin nel te chu an nei re thin thawe an tia chuan khatiang ni mai tura khan an ngai an yo me ve thawa chuan ma se ni dang ang lo khan tiang khan thil kha a lo theng ta kha ni maya an han in a volume ti kha chu a dik mera sei sorum ti kha chu an ni mera an jep chong lo ku ta po chuan an pa an thiang pa po hi a tan che lem lo tiangin ti khan lo om maya chuan sai rang police te khan an lo la kan thlen hmain an lo la fel to an lo da tha to police te khan ama tak kha kan zuk mu to lo rima tin zuk muwa engemaw boina han siam to kha kan tum san pa lawa weme lungmo lampang kha chuan kan veng mi le sa ruang zukla kha kan tum kha ni maya tin ta po ngal chom le police le kini hote kan in huwa muna po khan bu thatakin kan soi hawa ti chuan engemaw han chui zui ngai ang chi ta kha kan soi hawa tin FIR ta kha thelu ta kha lo ngai tin chung di po chu a ho ve khan kan thelu thawa tin khan angai tak khan kan hain de loma chulai chu ani de moya thil thlen dan tlang pe chu lo thalo lampang kha om lem lo maro chu a in sei sa hlum ti te kha chu thudi chu ani her ala dana mo ani chu ole puzoma kha atlang pu chin pek don thlem hanin zobel kha kan dua ti ro changa thatu te hemi luang mual khotlang ina van duina an to na hi khumi ngal chom a luang mual mi le sa te ni pui pasalin nei te ni ti la kha kan seilang le lok ni ta sila ti chom puzo ma khami van duina to tu le kut thak tu khatunge an ni a tu jok khange in veng mi le sa ti la te khamina sil le lok ta che ami pa hi lo tan zo ba an ti tan ka sia chuan ami che jok pi ve ni hi kan veng mi jok chu ani chu ama kha kumeng za mi nge pi ve ni kha pi ve ni hi kum sumli paru upato le he me ti chuanin enge fanau nei to nge an ni sim sim pi ve ni hian nupui te fa nei to to ama ni an pani taki chu fa an la nei lo ni ka sia ni pani taki chu mo an ni chu ti chuanin ni hei social media alan dan chon sei saklum vuaklum ani ti kha an ni ta engting nge kut anin thak dan tak le thi na khop ang hial maya kut hanin thak dan kha an seilan te achim a ben train thi a chhuak char chare an ron te mo na ma di chang khan
i abeng ata ka chuan ang mo liam te kha chu ama i tuna hian postmortem turin kan boi pui me ka ta leng puya azuk postmortem te pokha angai le ngel lo te he tuna hian kan phur thla lenga thil kan ti chen hu mo ti chuan postmortem result atang khan a thil thlen ta kim chong chu a hriat thei chaw mai thei tuna chuan thi taka ka sei thei lem che lo mi pon laman mu the chuan pem lian tak po khan sei wat the ka chu om che lo deuh ti na ni mo ya o abing vera pem abing atanga thi chuak ve ka ka thei mu thei ka chu ni de mai mo an ni chu ta chuan puzok ma ti khanin ti na khop hial mai anan tok ta ni enge thenom kho veng ten anan hriat khanin alo chat thla fel to nge engtin nge khatilai din mun te kha karai kha kan in zot che lova ma se an chung te zok ki mani wai me ni lovin lu mo la an chung te an ron biak kha chuan hi a thalo khop mai an tia chuan i a hnu de ulok minute som hu ve khan a bo ral ti mi ron phone le chuan ti chung te sedan mo lu mo la man chung te sedan hospital point thlen man ani chi lem lo tin ani mel ni mo ni lem lo ko la ya na khan ti kha a lo thleng ma kha bo ral ha le sa hum dang khan tan pui man lo avan rap thak em ti chuanin enge hemi kut anin thak le an tual thu chhia vel hi chung khat te mo then om kho veng mo hian an hlemi alo ti na mi le ni da ho anin hau chin te chuan tia chu chu ni danga in hau thinang thoka ani tura an ngai ni chu ve thawa tianga tual tha na em kha chu a thlenan jing bi lo ni thenom kho veng te to khan no ti chuanin hemi apasal kut thak tu hianin an ti chan heti ang vel hi an soite mo nem nei lem lo tin ama kha kan mu to lo hrim hrim ma thil sen hu khan police in na song ngala chu enga a sei thom hi kan na sel lo tu thleng mo ti chuanin heta social media abi bo atlan bo zui ti la kha chu a thu dik tok lo ani ti nan ni mel ni mo nia tlam bo lem lo tingin mo tin ma alo in lo ama polo om ve ma yan te ti khan a chuanin enge nangma ni ngai dan bi ka khotlang throi tu te ngai dan khan lok wang lam nge nei ngaya ni lem lo thin ur hanin ti deuh phut in ti pal ang deuh hle kain han ngai le a rung mo tang kha chung ngai dan nei thiep kha hara ma kha tin ka thil thleng ta kha kan mu lo wa an soi ve ve khan ni ya sei dan kha chon ti khan ani da po anin hau thin anin lian deuh rum rum thina ti te po khan sei dan ni ya chu lo chuan an du ai nei nial thui nga i an tu mai thui an kalta ani nga ti kha kan rin dan deuh chu ani mai thui ta khan soi te kha kan nei lo wa tin a pasal phei chu a du ai thui kha kal ve tho om chu a chuan en chir to view nga ti ta kha kan sei dan chu ani deuh mai rin dan vak po kha kan nei thiam lo ti chuanin khami ne sei tak angin sei sak hlum ti khan ni ta hemi udlonga in sei sak tin then khata khan thingfa kena vuwa ti te po an ni bok nen khalai kha enge nang mani khotlang throi tu ten in siat dana kha an sei lan chem kut long chu ani lo deuh ni mai thei kut long chu ni lo deuh ani mai thei thil om thana khan mo lenga thatu te po ni hei police investigation kal line ya thu chiang tak kha a om thei ri lo halo pop kha khotlang throi tu te pon an te ve deuh ni ti la khamin hriat sak turin kan ngen cheu ni ta sela ti chom pujo ma engtin nge arwang kha in veng lung mo la khan in la a in lumen mai nge enge engting en ti zui dan ni jang kan hriat tir khan local council te le oi me soi tu te kha kan thu khoma joint meeting kan nei ti chuan i arwang kha la turin kan chuk thla ti chuan dar so pani borvel ning ka sia hol chom chuk thlen kha ti chuan an din lut takin lo en kola kuang moi tak kha
an lo siama ti chuan kuang nen khan kan in phur chawa dar thum jing dar thum ver khan lungmola kan thleng le a ti chuan kan lumen ani chu le nga lungmola mo ti chuan I voin dar som pahnia vui turang khan kan han in rom han chin phata ma se chu postmortem a zero niang chu leng pui lama te kan phur thlang chuan som pahnin vui kha chu kan man khelo lo me the e pon se postmortem kan ti so un hun kha ani mai mel voina thim churen vui nga ani chuan ti chuanin ngal chom lama ti khanin boruak thalo tak men thlenga enge nangmah ni lama chuan thin ura han chet bon tum khan ni lem lo ti sui rualin atiang thila thlen ta khan boruak sang in dan har angkha ngal chom lam hian an nei hrim anei lutuk lo niang khalai boruk sang kha ridain atira chuan kan lo thon deuh te pawh kha ani ve deuh mana amaro chu a ngal chom lampang zawk khan an hlau thawng kha tiang kha ya amaro chu lungmulam atang khan kha tiang hoi zonga rirupu le a hmuna zukal kha kan om lem lova tin a hmuna kan thlen pawh khan hman thewa lungmulen tuita kan neia ngal chom lo bina min lo zon pui awanga lom thu soina te kha kan han neia tiang khan I boruak hi chu aral muang khop mai til thalo lampang kha a om lo top ani ber mai ani che ole puzo ma he inkom na hun thamin an pet to kin zinga inkom kan de se kan kai tholui chat hun thade min an siama ti chuan puzo ma he investigation kallai ya in zo thuk lu tu kha ka lau ve bok nen tu ti rual chuanin an talan mo soilan du poimo deuh ti kha I nei thein kan jing dewa enge an soi du hrim te nem thu khana te poni ta se nia ni za te pawh kan han sei hawa ai fiam thu tak deuh hian nupui pasal in zonte film kur lo ngai viaga in uluk viaga ngai te kan lo ti deuh mai maya tin tunlaya Mizorama rui hlo luan khop maya thil tam tak chu a bul hi chu rui hlo kini zu te pawh ni tiang zu in rui te hi mi ang lo min siam tu ni kan rui lai hi chu kan num puta te khan kan du lo hial thil thalo te pawh kha ti te pawh ol thina chuan mi tual thana thena hian nge rui hlo lampang kan tina sal tu khi a thalo khop mai ado na ko ade pawh kan tran rual ngai ni ti te kha kan ril ruwa chuan a om deuh in in thil sual ti ne hi in kai noi tlek pa adi kome puzo ma thu sei kha kan thob zong takan ni ole engponi sela akal san tak telal pan pui se tin du san kan hlana puzo ma inkom na hun tha min siama ichunga kalom tak zete ole po kalom ole room lian YouTube channel thir thin tu te khate jong kha khotlang shroi tu te nena kanin biak theina chu ani hemi van duana thlenna mun an khu alam hi the topin kan zuk bia amaro chu investigation kallai te ani awangin tong an film khur deuh hleka report hi mumal takin an ti nena tang hian kan siam taloni ti lai kha kan ta langa engponi sela hi kan rama van duana tama nupui pasal ku din thak tharum thona atam viau mai heta hian bikin me chete nun na chan an nile nok mai thina poile mai engponi sela kan rama hian nupui pasal in na kara tual thu a chethian mi pa te hian me chian tong hian kan hrethiam lo fo thina kudram kuthaka hianin kan tlak fo thin hei hi mi pa ten tong tura chan vo nei nia kanin hriat ang bokin me chete pen an dik na chan vo soi tur hianin India dan hoi hen dik na chan vo an nei ni ti kan hriat atula chuti rual chuanin tharum tho zong te nu pakar chin fel tum thini apoi em ani tin luangmol branch oi me lamina an soi ang khanin nu pa chung ko khotlang nun ti hrom tu le boina bul thlen tu chu ri hlo le akai noi zu te aloni chok fo thina heng kan hun ton tam tak to an thir neu hianin rui lo le zu te fak moi chi aloni hau lo mai ti hi a chiang le in kan ria kan rama boina tam em nu pa inkar chia
fasha broken family atam mai ni heng hi abul taka chon ri hlo le akai noina a hrin chua atam mai chuwang chon mi zote hemi konga hian ri hlo le akai noi hi kan mel ma chung kwa ti som tu min run tu ni ti hi kan hriat atul tak zet ni in ka hria tun laya ri hlo tran zong te ri hlo hi zalen se ti zonga thu le la atam mai adik na tam tak om thayang chuti ro chang kan ram aruna ati chena sajia te po hi kan chut le kan thlir thil tul ni in kan hria ri hlo hi zalen se kan ramina that pui zo kangem helai te poi ngai tu na thuk tak ne na kan ngai tua kan ri du zong kan ngai na zonga ni awang ngota rama zalen se ti kan rilu kan pu hi ram ta na thaberangem chung ko ta na thaberangem ti te po hi ingai tu fo teng u ti kha kan han se ya ti chuanin kan se tak angin hei kan phone chia phone thar kan mang nok noka Mizoram a kan thian tam tak te khotlang hroi tu tam tak number kan save na bik Google account kha kan login thei tlat lawa number kan nei tlem ta viau mai khongain min petlang hre reng lo turin kan channel hlut tu te kan an som chewa min rom bia kan seta lo hu chew ni pon a min han ngai thiam sam tu pan kan dil chew ani vo in ni le nuam vek ule